Real Family YouTube channel thil tu te chibe vek u. The Golden Boy episode 19 to 21 ikhlir mek ani. Seran ni Yusuf ti lai chu Ferit chuan ron nang chingin Yusuf chu atnek thal to pa. Yusuf chuan Seran hi adu lo chung ishwai lui vela mo ati. Ferit chuan kanu pui ni hi ti ve tlatin Yusuf chu atnek zek. Nek liam man na sa lein abidin chuan Seran chu kara shwai le chu lo tum. Seran chuan dana du boxi abidin chu atum em po ni lawin abeng deuh sok. Ferit chu vadang anam leng soka. Ferit chuan ani wang hian tiang hian ni omang mo tin lung ni lo takina kalsan zuya. Seran chuan Yusuf chu enin anin kar chu helai muna hian top se voi khatma mule adu lo thu chu shilin akal ve ngal. Ferit chu anrua zo na hodu lo abidin chuan amain omri sela a thinrim po zia zo kang ati. Seran chu tha hoin Yusuf chuan alo thlir zui vong. Ferit chu keya kalin a mela chuan thinrim na ai ma in riru na mela lang ma zo. Ke chuan ho thleng zakin Sultan chuan a that lo alo zota. Chan po chu chang pe lawin Seran chu riru nuam lo dawin ru ma chuan Ferit lo lu hun chu lo chang ran. Ferit chu ran lu zuin Seran chuan ingei angkha ani lawanya mulo thei lo din huna ka din wang ani ti in zam tak chung chuan ngei dama dil zui bok. Ferit a chuan vin deuh takin Seran kor han ini to idu dan dan ini thei lo din mun chetaka nang hian min dani rin ngam chi po ini to lo ati. Ferit chuan Yusuf le Seran inkar ai ma chuan anin hushim shim chuan in chung khur ati buai vek thei ani ti chu angai tua thlen vek wanga hinrim ani ma zo chung ka za omle min che thei lawan nia thil theng chu pu berin alo she to bok nen. Ferit chuan apu ti lung oi lo poi za chu she chiang hlein an chung ko beng thlen a lo wanga Seran po chan pui ani renga tuna chuan Seran wangin an buai chaudon le ni in alang. Run kongka chu ron ri in Latif chuan pu berin an patni in a kau thu chu ron shil. Chaukalama Sultan chuan enge mo thleng a ti sha in abidin chu zo chenga. Pon lama anwa in hawami Ferit kha ke in thindim dewin a ron le ta ati. Abidin chuan engma chu shil du lawin a chuak zui. Ferit tenu pa chuan pu ber halis chu an han mu thilom zia chu soifia turin alo tinge. Seran chu zamin akun tlapa. Ferit chuan akut chu wanin Seran te kholama a chian mol tak chuan thil chu lawa Seran hi ron hu atuma ma se kan ching fel to atia. Halis chuan a ring mai lo. Ferit a bok chuan kanu pakar buai na tur ni se tiang hian kan kut kan na in chel do na mi atile. Halis chuan Seran chu zot ve in Seran chuan Ferit a soi ang chu ni e atia. Halis a chuan kun lova adik na chuan hoi chuak ngam tura ti in alaka chuan zep nei lovin thurin tlak chau shil tura ti in an chuak zui. Room po na Ferit chuan Seran chu thla ngal makin an room an lu nu chuan Ferit chu chau zuin thei lovin Seran chu damdoi na shil. Seran phili buai bok si chuan a mu zo lo. Abidin kol ngal vatin a buai dewa wangin alo pik mai lo. Ferit chu adam do ya ka angaya kara sirin sa si. Phone chu la in man mo takin Ferit te room chu ron pan ngal. Halis chuan lo kau pengin a man mo thak lo chuan ti lo kang alo la ti zui. Feritan midang siat adu si lo wangin abidin chu man mo viaw ma se engma chu soi thei si lo. Ferit la chu chau to lein ni khwa chu she to lang. Halis chuan abidin bula kashiat lo thil thleng engpo zep inei ti kashiani chuan heina chang hiani chuak nga lang. Tuna chang chuan Ferit a thil ti engkim hi Latif ishil vek to tora niyang ati. Asoi tur asoi zo nu chuan abidin chu man mo lu tukin Ferit chu han buai pui zui ngal. Abidin chuan
Seran chu Ferit te na tur toel le tuila tur chuan a ti. Akal nan chuan Abidin chuan tiang chuan a chalau topang ama pon kan buai toa in enkol nak pa ngai jok imamu ani atia. Ferit chuan nui deuh sei chung chuan kalu kha chu a hei deuh nge ya ma se ka ti der tel bokalom Seran ti mang an hi katum ve shim shim lem ka changa nga ka in enkol tir vekang ati. Abidin chuan angai na chu shelau le Ferit ngei om thiam deuh kha ani miawa Seran chu ti buai tum mel le an hu nom dun ne viawang. Chawkalama Latif chuan ti tur te chu soile zungzung in pu ber chuan zanria chu aruma ayang atia. Sultani chuan enge moshia chak mel hian a lo mel le shu Ferit te chu zanria ei tur han pe in Ferit bula afala in biak adu thu chu soi. Seran chu chuak ri in Sultani chuan pu hali san en thaturin Latif ashila zantin an ruma a om le om lau aron thi thai dona Abidin po ring chi ani re lau ati. Asoi zo chuan chuak zuin Ferit chuan Seran bula chuan kapu chuan ka thu soi te kha a ring tak tak lau ani nge yang min en thaturin mi ada pha ilim to em ati. Seran chuan Yusuf a mu chan kha chu aron ti buai to lau nan chawati ani thu soi le in Ferit chuan in nyal po ka pei to lau ati deuh mak. Topo chu ei du lawin Seran chuan ei tur chuan a thlem. Seran in ngei tua taka a han ti vel taka chuan nuam chu ti ru hle in cho chu in ngei tak chuan an kil dun ve le ta nge nge ya. Ifakat le Orhan te nu pa chu lo ti ti in Kazima cho eya som an tum thu chun soi. Ifakat chuan asuman ka lo pui zo ka nge ani lo chuan thu mak pui pui kha a lo zot le anga ati. Kazima mi zia chu mi pa ngai ai adang shet ani ti chu an hei lo tlang le. Gulian chuan Seran hian azir na thun zom adu chuan ati yang ti in Ifakat chu lawin rol le ngal. Azir na muna chan shang shang atong nga a in chay na wang ringot pon minan fakin an soy se reng don at halak an pos reng nga chu chu in mune viawang zir na ay chuan fa ne vadro se ati. Gulian chuan kamaw nu hian adu danin anun chu mangro se fa papa ni ka nei to a fa nei lam chu nang ain ka she zo chu tiang thleng thleng ilawin ro langai law alaw ti deuh mak. Orhan chuan alaw beng dai adin mun hi alai ang ren lelama anupui lelama aruka angai zo an pani in kara hian channa tu lam ashelawan ibermei. Puat chu varanda adingin ariru chu akal thui mel le Orhan chuan afapalungai mel chu alaw thlir ve reng. Ferit chuan zankwa in tereu lem chu ziakin ariru chu pe ve viaw hoi thovengin pelin chu kol pelin chuan dot shilin kamu me ka ati. Mi pakhat nen chuan an leng chuak Ferit chuan a ring hlel dewa. Seran a hardona a shia ta wangin kol chu da chuak ruza zalin pelin in lam chu va pan ngal thinrim takin pelin in cheilu tuk chu akal na zot ngal. Badu ma chuan midang anom ti shain kung khar chu va chum chiama mi paron chuak chu arin lau takin pelin kazen bura ka lau ni ti ti tangin Ferit chuan ngei dam te chu dil nu noa. Pelin chuan midang ka kop san che irenga mi a om ang lau lutuk ati. Ferit chu thi pe in anin ngei zon kum thum na ani athil pe chu Ferit chuan anoi ti za. Pelin chuan give adon ve lau wang chuan lung oi lawa. Ferit chuan naktu zana zanria kil puya chuan a som. Dinglama halis chuan Latif bula Ferit a thi thlai dan tur te chu a shil thar lea. Zinga lem zia miron pe tur ania. Tun thlengin alo lakal lau tiin zukai thau turin Latif chu kal zui ngal. Ferit chu lau har lolin an ina lau ti chu she chuak ho ala hei zui Seran chu kolin kalau ho ma chu ti dan lau ngai tuaro ati. Latifan kung ka chu ron kik zui Seran chuan
Ferit chu a in buala. Alo ti mai a, Latif chuan pu berin a chua ma in Ferit a lem ziak mu a dua ron chau to ro se ati. Seran chuan Ferit thil zia chu enin alo la ziak zo lo zui. Ferit chuan Abidin chu kol po na guard an duty tlat wangin Ferit chu inalu tir mai thei ani lo. Seran chuan a thiam ang tokin Ferit a lem zia tur chu lo zia sakatum. Abidin chu lo lutin Ferit lo lu thei nan nangma le tuwe modang an tel lo chuan an ring hlel nga lang aron ti. Seran chuan Sultan chu ngai tua chuakin Ferit a puidu chu rin. Aru ka chuk thadunin Abidin chuan Sultan chu bia katuma. Ifakat room kot ani wangin Abidin chu enge niya ati. Abidin chuan Ferit a kai tho katum mole. Tuna nakalahun to a ati maya. Ifakat lu nu chuan Sultan bula min pui nge nga yang ati. Sultanin Seran mela mu chuan aning mel le. Ferit angai zon rung miawa wangin apui tathawa. Abidin chuan Seran chu kara phur chuakin Ferit chu anvalam. Guard chuan Latif lo shil ngal thuain. Abidin chuan i Seranin changlea dua ati. Inan thlen chuan Ferit le Seran chu anlut. Guard chu Sultan chuan eitur lo pe in. Guardin Latif kol atum chuan Sultani chuan an nu pain an zing len ve ani maya soi kheranga yami an chua lai po ishelawa. Latif chuan a hau mei zok don che sin alauti. Chutia soi wang chuan a kol du tabik lem lawa. Latif a chuan kungka chu lau kik le in ruma chuan tuma mulau. Seran chu tokin Ferit chu pu be ruma changin aron chuak. Lemzia chu lau pe fel phan to in. Ferit a chuan Seran chu lemzia thiam ati thu chu shil. Pa ngai takin lom thu chu shil boka. Kazim chung kwa lau langin. Kazim chuan ani chu chwar thar le poisa te chu pe ya. Ante palet adu to lau boka. Pi hataki chu tilung oya tum viao. Orhan chuan ron biain zanria kil chang tur chuan ron som. Ferit chu master bula kalin lemzia chu entira. Master chuan ama zia nge midang zia ati aring lau ruviao. Lemzia chu chati mel taka en chung chuan asoi sel thawa. Suna chu bazarin Yusuf chuan aron pan thut. Seran tel lau chuan a ho thei lau thu le a tha thei lau thu chu ron soi. Suna chuan imanga yani te chuan pasala nei ma khan lan tir ta che ti in alo hau shepa. Yusuf chuan bedon san mei chu atum lau thu chu soin akal zui ngal. Suna chuan Seran chu shil ngalin. Seran chuan ti ngei na asyat lau mel le. An soi thui main asuman chu ron lut. Serani paten cho an ron ei don ti chu Seran chuan a shever chau. Asuman chuan kachung te muturin ifakatin min kalpui dona zanria kil turin ko omdon silawa nedam karon dil ngal mei che aron tia. Kazim le ani chu lau ti in pi hataki chuan anupuya shwai do ne mati. Kazim chuan esme omlai reng chuan mi bula kain kanupuya ni kati angmo aza pui om em hi ati deuh sok. Thom no tur chuan atir zui ngal. Kazim chuan Suna chu kovin omdan tur chu shil. Sona anzo lau chuan trong lau tur din ngila hoi chua lau tur ti ang reng te chu shilin afanu nula wow to chu no pangchiang me chuan omtir atumani bermei. Ferit a chuan Seran smartly chelau taka in chei chu muin afiam zui le sham aruk tak chuan Seran chu in me ati le. Pelin chu kolin Seran chung te nen zanria an kil don wangin alau kalman le lau thu chu vashil. Pelin chuan present po min pelawa zanria po kan kil lawang mo ati. Alung oi lau lea. Ferit chuan nidanga kan chuak to nge don nia ti in a thlem. Seran chuan anu lau kal thei don lau thu chu shia in alung ngai ngal lea. Hetiang hun poimoa antana hlu em anu ni lavin
apa zokin midang zali thatzara zau bik zel hi seran te u nau tan chuan alung oi thak lo viawang kazim te chu ron thlengin suna po chu kalvea suna bula chuan kalkwal lova thu char tur chuan ati orhan te chung chuan an lo loma fuat le suna chu in bevein fuat chuan tun tum chu ikur to mia lawania ati zeu seran chuan a u chu ron kai shangin dokan chu an kil tlanga kazim chu achong du le par to viau gulian chuan sanu le khathiam tak ilo nei renga ati kazim chuan chapau tak chuan a fanu te chu engol thaber angzia jang chuan atlak le do fuat chuan suna chu biain kazim chuan suna chu lo mel ranin apa wang chuan achong ve ngam manglawa seran nen badu ma kalin yusuf chungchang chun va soiduna seran chuan ka du to lo chati ka oranga ka va mutop meido na mi engtin pon omma se duna le ngai tuana chete ma ka nei to lo atia suna chuan amangai tak tak wang zok che ani mei theya sin ati seran chuan ni e min mangaya ma se omda na thiam lawani ke ni ila kabial nu chu ka tor tir hau lawang atia an thu soi lai chu pelin chuan lo shevekin barum chunga chuan lo op vereng kazim chuan manzana thom beng cheng asiam wanga aron ko chungchang kha soi chuakin ihminga da chu ni ma se ka ina ni to a chung kwai kan cheng boka minron phone ta dei sia anuam du lau khop mai atia orhan chuan kalau ching feldonia min tha ka ngaya ni chu ati sakmeya gulian chuan kazim thil soi chu om lau ti men le suna ron thu tur chu fuat chuan thu thleng lau da rem sak deuh thlapin suna chuan omdan tur chu thiam lau hle an ei tlan lai chuan pelin chu ron lang hlolin ferita nu le pa te chu chibai ron bukin gulian chuan ferita college kalaya achian nu ania atimaya achian ani lo za chu seran chuan a hei lo hle ferit chu lawin thiam lo dewin pelin chuan seran chu chibai ron tum seran chuan kanin she to lom tin emo kanin mu to kha alo ti ve deuh mak pelin ngam palu tuk chu seran tan chuan a inza lo thak ve ngotang gulian chuan maklau ti in pelin po chu zakphu tak chuan dokan danga a chan te bula chuan akala fuat chuan kol dong chenin french chonga thiam vak lawa wang chuan a chang mei theilo kazim chuan suna bula fuata kol chu lo chan sak tur chuan a shil an deadline french chong an zir thina an zir tir tunu chu apa in an thiam lawa pianga vo thin tura shilin an zir thiam ma chu chopo pe chalavin anu mu po chu a khap sak thin chu ti hun lai chu suna chuan ngei toiletin kazim chuan phone chan sak tur chuan a ron ti le suna chuan a changa fuat nen chuan phone thaturin mundanga an kal zui pelin le ferit po chuan bathroom chu pan ve in anin mu fal nu chuan ferita chuan pelin omda na wang chuan a hawa anin nei lai takin seran chu ron kal pelin chuan ngei om deuh reuh chuan na chin khan kanin betamia lova ati seran chuan ferit chu enin helai hmuna ka u le ka pa anom ve reng lain hetiang hian ni om thawang mo aron ti pelin chuan zammap lovin seran nang thingtlang nula ve me hian ferit nupui tak tak emo I in ti mi atia asoi lai tak chu suna chuan ron shefu in amit meng chu ron danglam ngal seran le ferit chu dokan kil tura an kira hun to ti ron shilin an chua fel nu chuan pelin chu va panin sama chuan tham nokin amita tak en chung chuan anau chu tham lo taka alo bele ni chuan a en lia mei lo tur thu chu ron shil suna thindim chu pelin chuan angam lo chiang hle suna chuan thatianga omle ni chuan dim hau lovin asoi sak tur thu chu shilin a chuak zui
dawhkan an thlen hmain Ferit chuan Seran bulah chuan lawm lo mel pu taw lo tur a hrilin a pu bulah pawh a chan tawh a rul let tur a nih thu chu hril Seran chu lawm vak lo Kazim chu lo ti le char tawh in instant bula lena in thar lei sak tur chuan Orhan chu lo ti an tep anga an in Manson chu zong tur chuan a lo rot Orhan chuan a huna chuan kan na soi ho don nia a ti sak mai a Fuad le Suna te chuan phone call chu chang dunin Suna chuan French chongin a lo le sak zela an pahnih chuan in ngei nat me le in Fuad chuan ni engemaw chung chu kalama mo don chea ipa chu kala di lang ati Kazima bula Fuad chuan midang kan chhorma chu Suna hian min puiri se atia Orhan po chuan tul chu lo ti in Suna chu company thokri tur chuan an dil Kazim chuan in ti vei tak chuan ka fanu te hi a hun taka changkai tura ka zirtir an nia ke chuan na an tho ha hi ka phal lo ma se chung kwa kan ni towa kanin pui tla na ngai sia ati mi ma chuan azia dik tak chu thup thiam ne so ve tak chu ni an ho lam chuan Kazim chuan Suna chu fak ve dewin coffee khale bolo la chuan idin mun hi a tha mei tur ania tu na chang chuan changkai ve to ang che ati deuh shama a fak na toite chuan ati hlim man ve nen abidin ve reng laya a che chian na asoi ri le kher chu Suna chu zak ru hle atuk lama company thok to tur ani boka Suna le Fuad in kara hian engemaw chu a thlen chho melviau le lama Yusuf la in Seran beidon san atum lo bur boxi an chung chang hi a fel mei mel lo episode dot leya kan hlir ho le cheu donia chumi ma jong chu Ren Family YouTube channel thlir tu te mangcha le vek o